Welcome YouTube channel lo thlir thin tu te zong zong in zawa in chi bai kan bu masale chewa tun tum video wa hian tun laya natna tam em mai kum no pang te a po natna kan to na sak em mai nar thalo chumi ta na zo dam doi thatak mai kan ron soile do na adam pui to te nge po kan mani kan biak na te kan ngai tha hawanga he natna hi lar em mai a then khat phei chuan vai dam toy han ei pon kan that pui hlei thei lova chu ti lai chuan vai dam toy be dong to amaro chu he zo dam toy e atanga that chuak le ta ama ngai kan biak na te kan ngai tha hawanga hemi kan dam toy a hi alak hreng hai lo te na chiang le zuala kan thiat ve theina turin a video te po kan ron ta a tun lai hian violent low anti hei hi nar dam toy tan tam takin an manga an dam pui to a an dam pui mek zel boka a tha hle ni chuti rual chon violent low hi kan omna hmuna zir te khan kan soidan te kan lam dan te kha a in ang vek big chuang lowa then khata chon violent low te an tia khatiang khan adik berakha chumi khami chu tianga han lam chu adik ber han ti tur kha om chuang lova chu wang chuan alam dan kha chu eng po ni sela lo khre thiam tlang tai la chu ti rualin e dam doya kan han soite kan han man te hi kan ngei zong te kha a in ang vek lova kan lo ngei lo ani po in a tha tak tak lo han ti ring ta te hi tam takin kan ching thina e hi thil dik per po ni chuang lova tam takin kan that pui lo kha tam takin an that pui ya yang trong tai dam thei kan ti po tam takin an dam pui lo kha tam takin an dam pui ve thawani chu wang chuan ke ma ni na kan lo dam pui lo wanga thaber lowa thalo anga kan han chu ringot thin kha thil dik ber po ni lowa tuna hian nar dam doi ta na tha em mai zo dam doi chu a video in ilo en hawang ule heng karon ti lan hi nar thalo ta na dam doi tha em mai violent lo chu ni a hei alam dana hi a in ang bik lo kho rang rang ke ni lama chuan violent lo kan tia then kha chuan violent lo an tia heng hi ani ti hian a om dana hi ala hreng ai lo te tan chuan ngun tak khan han enila hei lo nei mi te tan chuan in lawa ten lo om chuan hlo har te mai fur lai phei chuan in thi mai thei lo khan ya amaro chu ti hian a that na te an han hu chuak zela nar thalo tan dam doi tha em mai kha lo ni a ti chuan vai lian hlowa hian chi thum vel lai mai hi oma hei a par var te a par pol te ting khanin oma a hna te han en chuan a in ang vek mai ni a par var le a par pol a kha hriat ran thei po ni chuang lawa a lo par phut lo kha chuan heng hi a par var ani a hei hi nar dam doi ta na a tha an ti a par pol a khani hei a pol riai khu hian a hna chuan han en mai la hriat ran hlei thei khani chuang mi lawa in ang reng thawa amaro chu hemi hi nar thalo ta na dam doi tha tak mai an ti zok violent hlo par pol zok khani a hei a par var chu hei hi ni a chuan a par pol a hi nar thalo tam takin an dam pui to a an dam pui mek zela chuti line then khat te chuan a that na kha nar ta na tha ni ti kha an la hre kher lo mai thei boka hei heng hi a par pol a kha ani a par pol a hi dam doi ta nan man zok chu ni a tian ngun takin han enila hei hi a hna ani a hna hi a hmul ve deuh thiap a khu mun dewa en chuan a hmul thiap khu chuan hei a hna hnuai lam hei hi hna hnuai lam ani
hi mi tam takin an dam pui to a chu wangin nar thalo te kan lo nei ni chuan dam toya mang du te kan omani chuan violent lo par pol ngei mai hi tha em mai ni tuna hian atak nge dam pui to tu pisang te I thenjol bil khom chane lena ama nge kan biak na ilo ngai tha ang u pisang te Oya, chi bai le ole ti bai le. bil khom youtube channel atangin ania mo Oh, hei tun lai nat na lar deuh mai nar thalo a khan mizo dam doi violent lo kan ti kha I dam pui ni in kan lo siamo oh, cái đầm bùi lâu. Cái chú, kha I engtin nge vai dam doi te I ei thina I beidon nuwa zo dam doi kha I ei nge ti te khamin han sil don miang ole, imo, kan chen nu ULC min sil hinya mo. Kan na thalo hi ang nasalu tu kan ni chú. Akal po hi kakal thei lo. Ui, kapang po hi kalet thei lo. Kay tiya kale don ti hianin ka fa ti hi. Min lo nắm tiểu min lo nem tiểu ti hi ka ti china mo. Vai dam doi po ke I hasa. Mà sẽ eng mà ni lo ni chú. Chú ti chung chu araye Dây khắc khắc don ko chú tiang chuan mo. Ni chu Chuanin chu kan chen nu ULC chuanin eiro a thalut tuk min tia. Ama te nen po hian khoi lo kan kala ka kal hei thei lo. Hianin kal ko nga te hian kamut to pa. Ti khan ama nge po hian min chum zala ti khan mix met zala. Ka kal thei vele chau zela mo. Chuanin chu min sila an ma ni po chuan min lak sak nge. Apar pol nge hi tha an tia mo. Ni chu Chuanin kala apar pol chu polythene khat emi rambo ni lo ro chuan na polythene khat deuh tho hi kala tin an ma ni pon min lak sak boka tikhanin ka chuma bottle hi bottle a hian ka da ta mo chuan an na le apara kha apar lai po ri se apara han chum tel kha apoi chuang lo ti na mi poi lo apar pol la nge kha kala ta asna atel vak lo zo ni chu chuan kar khat vela niang chu tiang chuan ka inan jing choi ma in nong ni tur ka ina chuan chhuna ka in le a playa choi ma in ka in le mo no han tia khan mo atam zo kina kan riak tlang lon ang deuh in oim no kan ti ang chi khange ko tiang ang chi kha nong ni ka ina zinga chuan chhuna nong ni ka in boka playa ka in boka ka ni thum nu vela chuanin ka zia chho tikhan kar khat don kar khat le ti vel ka in ta kadam pui ta hlok eng ma tun khangin in social na hi kala nei lo nar lama chuan mo chu nia I na thalo hu po ka lo sil chong ve zel ani chu chuan a thalut tuk nia lo chuan kadam pui ka tia mo lo ei ve du ten theya kha engtin nge atui nge tui lo nge ti te kha da na kha atui te chiam lo ni tui chu mo enge zun hin rim hinam ka ti deuh ke ma chuan a kha a khalo khak tu I a hang engtin nge soi thiam lo ei khe lu tuk chu ani lem lo wa ni lo ei som lu tuk ani lo in som engma lo chu tiang la ma chuan mo nia che tha thei to lo vai dam doi po I eina sai che tha thei to lo kha violent hlawin in deuh lat khanin
kar khat vela khan ni that chuak mai ti na khan ya ti ro chuak mai tu na phei cho hianin engma in soi sel na nei to lovin ka du na ka kal thei vati zia ve tun ma te phei chuanin chu ka fa te ho hi min lo met te u min lo nam te u ka ta ka pang te ke her thei lo mo ni tiang chuan ko ma thak mai ki ma chuan nge midanga hi chuanin ka selem lo wa ki ma chuanin thatop chuan i dampui nu khan ila ei zui deuh nge i chol san ve mai ka chol san ve mai ke ei chun zum le to ri lo ni tak chu ka khathun chung kha ka te hei thei lo lom a thatle ni chu nang ma chuan ti ro thalu ama ro chu niang nge zong te hi a in ang vek bik chung lo ma se dam doi thatak alo ni chu nar lam thalo tan chuan mo tin hemi zun kong vela te po hian a tha mani te ka tia mo chu eng tin nge nang ma khan at ron thatel thowi ni sia nge ke ma hian hei ka zun kong hi chiang lo wa henga te po hianin tu nu hianin in sei sel na ka nei to lo zun kong vela po hian khami i e tanga tha tho khanin in sia a ni in ka sek ta ni chung nge ka ngai bel zong nge po ka selo ani niang avai dam doi kha i khan chuang si lawa ke kha san lo ke tho mo vai dam doi po ma se eng ma ka ni pui lo ba ke ma chuan no ni tak chu kan botol li nga vel botol tampo ke lo botol nga botol buk ang vel ni chu chuanin ka in ta mo chuan i chum sa khamo street sa te i da thamai zelami ka da thamai zela ti khan a ei huni ti a khan in tamai thina in tamai thin ma se enge choi ma in jing kara ka in ta chuan chuna eng bak ma ka ei ma in ka in le ta chuan tlaya choi ma in ti khan ka in le ta mo cho ei puar hlua in ai chon cho ei ma ko ru lai in kha a thazok a thazok kin ka sia ke ma chuan ni tak chu alom dang po ka sil ve thina lom ya hei kan raba hian dam doi thade udeu hi alo oma heng te ti hian kan han hre chuak zela alom om via mani tiro inte ki pok alom lutuk tia kan chuak le hi mo alom tak ani ani lo ti ve nge ro nia hun thade min pe a kan lom lutuk ke ale ki po le